Thlirtu leh ngaithlatute insavain vawiin April ni 30 kum 2026 ni ngalia hian chibai kan buk cheu ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha min lo hmehsak hram hram turin kan sawm che u a ni e. Awle tun tum kan video ah chuanin Mizoram chhung Lunglei District zela inbumna rapthlak tak thleng avanga tang 15 zet mai te chhuah an nih chungchang leh tin FIR thehluh a ni a, Police te hmalakna chungchang te tun tumah hian a tlangpui kan tarlang dawn a ni. Engpawh ni sela hei vawiin lam hi khua a vawt riau mai a, ruah a sur bawk nen tap chhak lamah mei kiangah record kan nei a ni a, kan record te ngaihthlak a hrawm deuh hlek a nih pawn min hrethiam hram hram turin thlirtute inzavaiin kan sawm che u a ni e. Awle engpawh ni sela tun tum kan video a kan topic hi India ram chanchinbu Lianzual leh Rintlak te thu leh hla te kan zawng kual ngial a. Amaherawh chu rintlak tak hi chhiar tur a la awm chiah lo vangin tun tumah hian Zonet JB lamina nizan lama an puan hi kan ngaithla lawk ang a. Tichuanin an hremna chungchang te pawh hi a theih ang ang te pawh tarlan kan tum ang a, kan ngaihdan te pawh a remchang ang zelin sawi zui kan tum turah ngaitail a tha awm e. Tichuan nimin piah April ni 28 kum 2026 tho leh niah khanin Lunglei District Court lampang hianin Lunglei Police Station lamah hianin mi tang 15 zet mai High Court signature hmanga chhuah an nih chungchangah hian thil dik tawk lo a awm nia an hriat avangin Lunglei Police Station lamah FIR an theh lut zui ta a ni. Awle, Zonet JB lamina chanchin thara an puan hi ngaithla lawk ila. Tichuanin heng an chanchin thar puan te hi tlemin a speed kan han up hlek a, tlemin an tawng rang ta hlek a nih pawn min hrethiam hram hram dawn nia. Awle ngaithla phawt ila kan ngaihdan te pawh kan sawi zui leh dawn nia aw. Guwahati High Court Mizoram Bench-a Registrar signature lem ni ngei a hriat hmangin District Jail Lunglei Convict Jail tanglai mi 15 te chhuah zalen an nih thu hriat chhuah a ni a. Lunglei Police te chuan a mawhphurtu ni a hriat Jeremy Lelthang tura District Jail Lunglei tang mek lakah thubuai ziak lutin Jail tang chhuah tawh te an man let leh a ni. Lunglei Police te chuan nimin April ni 28 2026 khan District Court Lunglei hotute atangin FIR an dawng a. District Court Lunglei in thiam loh a chantir avanga District Jail Lunglei a tanglai mek zingah Guwahati High Court a an thubuai appeal anga lang Guwahati High Court in a rawn chhuah tak te chu High Court in a chhuahtirna lehkha ah rinhlelh awm a awm thu FIR ah hian an tarlang a ni. Lunglei Police te chuan nimin April ni 28 2026 khan District Court Lunglei hotute atangin FIR an dawng a. District Court Lunglei in thiam loh a chantir avanga District Jail Lunglei a tang mek zingah Guwahati High Court a an thubuai appeal anga lang. Guwahati High Court in a a rawn chhuah tak te chu High Court in a chhuahtirna lehkha ah rinhlelh awm a awm thu FIR ah hian tarlan a ni a. District Court thuneitute chuan District Jail Lunglei ah hemi chungchang hi an zir chianna atangin Jail tang zinga mi Jeremy Lalthang tura James Lalzawmliana fapa Berolui, Zemabawk Aizawl ami chuan a jail tanpui te hi pawisa chawi tirin ruahmanna a siampui tih an hmuh chhuah thu an tarlang bawk. Lunglei Police te chuan hemi chungchangah hian nimin khan hma la nghalin hetianga Guwahati High Court lehkha lem nia hriat hmang hian Lunglei District Jail atangin mi 15 chhuah tir an ni tawh tih an hmu chhuak nghal a. Court thuneitute thurawn angin heng mi 15 te mankhawm tur hian hma la nghalin thubuai zir chianna an kalpui nghal bawk a ni. Lunglei Police te chuan vawiin khan he thil thlenga hnar kaitu a puh District Jail atang mek Jeremy Lalthang tura lakah hian thubuai an ziak lut a. Court document lem hmanga thil tih thubuai, forgery leh sorkar hnathawk lema chan thubuai, BNS section 337, 344 hmangin thubuai an siamsak tih zawna JB an hrilh a ni. District Jail atang mekin a jail tanpuite thubuai tih tawp sak tura hma a laknaah hian pawn lam mi an inrawlh ngei a, rinna a awm thu kan thudawnna chuan a sawi a. Jail a thawkte pawh an inrawlh thei a, a rinawm thu pawh kan thudawnna chuan sawiin Lunglei Police te chuan hemi chungchangah hian Lungleiah mi thenkhat thu an zawt fiah tawh tih an sawi bawk. Guwahati High Court Mizoram Bench lehkha lem ni ngei a hriat hmang hian Lunglei District Jail atang mi 15 te chhuah zalen an lo ni tawh a. An zingah hian POCSO Act thubuaia District Court in thiam loh a chantir mi paruk telin pawngsual leh hmeichhe ruk bo thubuaia thiam loh chang mi pahnih, in rawk leh ruk ruk thubuaia thiam loh chang mi pali leh NDNPS Act thubuai tlawh chhana thiam loh chang pathum te an ni a. An zingah hian hrehawm taka lung in tang tura hrem mi paruk an tel bawk a ni. Lunglei Police te chuan darkar 24 chhungin an zinga mi 12 te chu man lehin vawiin khan Lunglei District Jail ah an dah lut nghal a, an zinga pakhat chu boral tawhin pahnih te chu hnam dang India ram state danga mi te an ni. He thil a hnar kaitu a puh Jeremy Lalthang tura hi Lunglei Police te chuan ukil lema chang thubuaia jail a tang mek a nih thu an sawi. Umm kha kha Lunglei Zonet JB kan tih thin a, nizan lama chanchin thar an puan a ni a. Kan sawi tak angin India ram chanchinbu rintlak leh lianzual te kan enkual ngial a, amaherawh chu hemi chanchin hi chiang taka tarlanna han chhiar tur hi awm chiah lo vangin tun tumah hian report chiang zawk ten kan siam hlei thei lo va. Tun tuma mi tang 15 zel atanga lak chhuah signature lem hmanga lak chhuah ni ta te hi engtik atangin nge hetiang hi zel lamin hetiang mi tang te hi an chhuah tan tih pawh hi chiang takin kan hmu thei lova. Report pakhat kan lak erawh chuan April thla chhung atang hianin mi tang te hi lak chhuah tan an ni awmin a sawi a. Tum khatah hian mi tang te hi a huho a la chhuak huk lem lovin a khat tawkin tiang hian High Court si lem hmang hian lak chhuah an ni ni awmin a sawi a ni. Eng pawh ni ta sela dan dik lova hmalakna chungchang hi ka support ni hauh lovin hetiang hi ram dang hmun danga thil thleng ni ta sela social media ah te hei hi lo thlirin lo ngaithla ta ni ila. Hetianga jail chhunga High Court signature leh tin hei mai bakah hian an seal ang chi te lo siam chawpa hma lo la tu hi mi ropui tak mi fing tak tiin thenkhat chuan kan fak duh hialin a rinawm a. Hetianga tang inchhuahna chungchang jail tang ve thovina a kalpui chungchang hi chanchin ngaihnawm tak a ni ngei ang. Hei mai bakah hian Jeremy hi mi fing tih te pawn mi tam tak chuan kan sawi hialin a rinawm bawk a ni. Tichuan zelah hian convict te an tang thin tih kan hre tlang vek tawhin a rinawm a, chung convict tawh thiam loh chang tawh te zel lama dah luh te hi court ina thiam a chan tir leh a, chhuah leh an nih chungchangah hian hriat tur tawite insawi ve hrim hrim teh ang. Sawi tak angin zelah convict an lo awm ta a, tah chuanin court district court a ni emaw, high court a ni emaw, supreme court a ni emaw chutiangah chuan appeal a lo ni ta a, tah chuan an hlawhtling a, Thiam loh an chantir lah khan thiam court in a rawn chantir leh a nih chuanin court lehkha lo kal kha district jail a ni emaw central jail a ni emaw khatah superintendent khan uluk takin court lehkha chu a lo zir chiang tur a ni a, a tak a ni ngei em rintlak a ni ngei em tih kha a lo zir chiang tur a ni. Kha court order lo kal kha jail superintendent khan a dik em tih kha a finfiah hmasa ngei ngei tur tihna a nih chu. Tichuanin he court ina chhuah phalna thiam a chantirna lehkha lo kal hi a signature ang chi te a seal kan han tih ang chi te pawh kha court seal leh officer khami lama thuneitute lehkha ngei thu ngei kha a ni tih an kut chhuak ngei a ni tih kha hriat ngei ngei tur a ni a, a finfiah ngei tur a ni. Tichuan mi tangte kha court in eng ang pawhin thiam lo chantir ni ta sela informal khami hmang khanin jail tangte kha chhuah tir phal an ni lo va ni. Tin, hei mai bakah hian zel lam thuneitute hian mi tang chu court in khami chungchang han thiam a lo chantir ta nih pawn court ina a ngaihtuah lem loh emaw thiam loh a lo chan tawhna case dang ang chi te kha a la nei em tih kha a zir chiang tur a ni a. Tichuanin court ina thiam loh a chantirna case dang ang chi kha a la awm a nih chuan zel atang zel atang khan an chhuak thei chuang lo a ni. Tichuan, thubuai dang a nei lova, tin court thu leh hla signature kan tih te, seal tih ang reng te kha officer, official te kut chhuak dik tak a ni tih finfiah a nih hnuah khanin jail tang chu jail atanga chhuah tur a ni a. Tichuan chutiang chi zawng zawng te finfiah a ni a, court in thiam a chantir ratin court thu leh hla chu anmahni atanga chhuak ngei a ni tih nemngheh a nih hnuah chuan a rang thei ang berin jail a tang convict chu chhuah nghal turin hma an la tur a ni a. Hetianga hma an la nghal lo a nih chuanin jail tang convict tawh dawk court in a thiam a chantir leh si an lo hreng a nih chuan dan lova inhren luihna khatiang chi kha a ni thei bawk a ni. Tichuanin pakhat han ta lan leh kan duh chu hetianga jail a convict te emaw an lo awm hian high court ah appeal a lo ni ta a, court hian high court hian thiam a chantir a nih chuan a tlangpui thuai chuan district court ah emaw khanin a lehkha kha a forward ta thin a ni. Tichuan tun tum case bikah hianin High Court hianin hemi District Court ah hian a forward lo em mawn chu tih kha rilruah chuan a lo awm ve deuh hlek a, engpawh ni sela Police investigation a kal a, hei chu thu chiang zawk te pawh a la lang mai tur a ngai ta ila. Heti laiah hian han sawi lan tel leh hram kan duh chu hemi High Court thuchhuaka hi District Court ah hian lut lem lovin jail lampangah hian a thleng pawh a ni mai thei a, heti lai hi chu kan chiang lova, engpawh ni sela jail lamah hian direct a a lut nghal a nih chuanin Hemi District Court lampang hian inhriatpui an nei lo tihna a ni thei ta a, an thiang turah te pawh a ngaih theih awm e. Sawi tak angin Police in investigation an kalpui a, thu chiang tak a lang mai tur a ngai ang heti lai hi chu aw. Tichuanin ka rilrua lo lang pakhat chu tunlai chuan e-court service hmang hianin khatiang chi sorkar lehkha te kha a tak a ni em tih kha finfiah zung zung theih a ni tawh a, hetah hianin jail-a thawktu lam te hian heti lai hi an lo ti lo em mi tih te pawh kha Rilruah chuan a awm ve deuh hlek a, a chhan chu tun tuma mi tang 15 lai mai te chhuah an nih chungchang leh tin Police ten hnu an chhui tak chungchang te, tin District Court lam thuneituten ten FIR an theih luh tak chungchangah hian ngaihtuahna a ti thui khawp mai a. Chanchin thar lama tarlan tak ang khan heng mi tang 15 te hi an case hi a te nau lo, a lian tham hlawm em em mai a. POCSO case kan han tih te, tin inruk rukbo case te, tin inrawk case te, tin NDNPS Act kan han tih ang chi ruihhlo leh a kaihhnawih emaw khatiang chi te kha a nih hlawm nual avangin an case hi a te nauin a rinawm lo va, case lian tak tak a lo berah kum sawm khatiang vel chho tang thei tur ni awm tak kha an ni a, amaherawh chu heng mi tang thei tute nge an nih a, an hming leh kum te, tin an case number te khatiang chi engmah. Thiam loh an chan ang chi te, tin an tan tan kum te pawh hi media lamah ka zawng kual ngial a, hmuh tur a awm chiah lo va. Chuvang chuan court hian eng angin nge hremna pek tih pawh hi chiang takin tun lam tumah hian kan tarlang thei lo a ni. Tichuanin heng mitang te 15 tlan chhuak te hi tarlan tak angin police te hian theihtawp chuan an chhui zui a. Darkar 24 ral hmain police te finzia leh chakzia a lang chhuak nghal a, tah chuanin mi 12 zet mai man. hmuh an ni leh nghal a ni a, a ropui khawp mai. Tichuan mi pathum te hi man an la ni lova, pakhat hi chu a lo boral tawh ni awmin sawi a ni a, a lo boral tawh nih chuan mi pahnih man hma bak an la awm tihna a ni ta a nih chu. Kan police te finna a lo lang a ropui ka ti hle mai helai hi chu. Engpawh ni ta sela chanchin thar lama puan tak ang khan police ah tiang hian FIR theh luh a ni ta a, police te pawn theihtawp chuan an chhui zui a ni a. Hetah rilru a lo lang ve mai mai chu He thilah hian kan sawi tak ang khan High Court thuchhuak kha District Court ah khan lut hmasa zawk awm tak a ni a, amaherawh chu tah hian a lut hmasa lo a ni mai thei a, District Court lam hi chu hemi chungchang hian an thiang te pawn a ngaih thei a, FIR theh lut tu zawk te an nihna laiah. Tah chuanin tarlan tak ang khanin ih Lunglei District Jail lam thawktu te hian enge tihsual an nei em tih kha rilruah chuan a lian ta hle mai a, tihsual an nei ngei ni pawn a lang. Theihna lai awm a chhan chu eh High Court lam thuneitute signature leh seal kha a lem a ni tih kha an hre lo tlat niin a lang a, hria ni sela an chhuahin a rinawm bik lo a ni. Tin, hei mai bakah hian jail chhungah khan engati nge khatiang taka umm enge thil ti theia a awm tih lai kha rilru a awm ta bawk a. Tah chuanin hei hi tarlan tak ang khanin ukil lema chang khatianga case lo nei tawh. te pawh ni awmin sawi an ni bawk a ni a. Tah chuan lehkha pawimawh eng nge coat lehkha ni awm tak ang chi te khatiang lehkha nena inmil tak nei thei tur khan engtin nge hma a lak ni ang? Tin engtin nge sil lem te kha a neih theih ni ang? Tin signature te pawh kha engtin nge khawi atang nge a hmuh ang a, engtin nge a copy thei ang? Tin hei mai bakah hian amah hi umm ukil lo inzir eh nge dan lampang inzir sil tawh a ni em tih chu chianna awm lo na chungin ukil lem A changte a lo nih tawh avang hian dan leh hrai lam kha chu a hre viau turah kan ngai a, tah chuan court tawngkam te, order tawngkam te kha chu a hre thiam hle ni turah chuan a ngaih thei a, chu chu he lam zel lam thuneitute pawh khan an lo rinhlelh lohna chhan te pawh kha a ni mai thei a. Engpawh ni sela, heti lai hian keimah mimal ngaihdanah chuan zel chhungah amah Jerry a ngau ngau hi chuan heng zawng zawng hi a kalpui thei ngem aw tih kha rilruah chuan awm ve deuh hlek a, chuvang chuan Chuvang chuan mi mawl tak ngaihtuahna atang pawh hian Jail chhungah hian Jerry hian hetianga hma a lak mek lai hian pawn lamah hian tanpuitu tha tak, mi fing var tak mai hi chu an awm ngei ang a tih kha rilruah chuan a awm thei a ni. Hei mai piah lamah hianin ni e rinhlelh tur pakhata lo ulang nghal chu Jail-a thawktute lam hi an ni lo thei lo vang a, tin District Court lampangte pawh hi kan thuneitute pawh hian an chhuiin an lepse turah ngai ta ila, khang zawng zawng kha rilruah a lang lo thei lo va ni. Chuvang chuan a chet dan hi a fing lutuk a. Ih hemi keini ang thluak mawl tak ngaihtuahna atang phei chuan eng angin nge hetiang hi a kalpui theih zawk leh tih kha rilruah chuan a lo lang thei a ni. Jail chhungah a duh duhin tikhan an che thei ti tih ni khan a lang tlat mai a. Jail chhunga tang ve tho khan a tanpui mi eng emaw zat mai kha sum leh pai te hmangin tiang khanin umm eng nge signature lem te seal lem te kha a lo siam sak thei tihna a ni ta a. Tichuan a lem vekin ih sum leh pai tlem a lak hmang khan tiang khanin mi tang te kha a chhuah thei tihna a ni ta a. Heti lai hi chu amah a ke pen dan hi chu a ropui mifing chung chuang tak a a tha zawngin kan ram tan a thluak hi hmang ta sela ih hlawkpui tham tur ni hialin ka hria a ni. Amaherawhchu chu tiang zawng hian a hmang ta chu a ni a. Ram dang, hnam danga thil thleng chu ni sela social media lamah te chhiarin han ngaithla ta ila a chanchin hi a ngaihnawmin a ropui viauin a rinawm a ni. Nakinah te pawh enge court order te eng eng emaw ruling te a lo chhuah mumal hunah chuanin enge a chanchin te pawh chiang zawkin Tarlan tur te pawh a la awm zel tura ngai ta ila a thu awm e. Tin, chutih rual chuanin hemi Jerry-a a hnar kaitu ber hi eng case-a jail-ah hian tang nge tih pawh hi media lam khan keu ngial thin a, ka hmu lei thei lova thlirtute in mi hriatthiamna kan dil a ni. Chutih rual chuan thubuai tin a awrh a, tah chuan mi 15 lai mai chhuahna chungchangah tiang hianin a nge a hnar kaitu ber mai. Prime suspect oblique accused number one a ni ta a ni a, chuvang chuanin ih hetiang zel tang a ni chunga hetiang taka hma lak chungchang hian case a awrh belh tur hemi chanchin thar lamina an puana kha in tarlang ve hrim hrim teh ang. Forgery, Awmzia chuanin court document lem hmanga thil tih tum tihna kha a ni ta. Hemi ah hianin case hi charge niin a rawn tarlang a. Tichuan a pahnihna ah hian sorkar hnathawk lema chang khami thubuai kha BNS 337 leh 340 leh 204 hmang hian thubuai ziah luh an ni a. Hemi section 337 337 na hi chu awmzia chuan thil dik lo lehkha lem hmanga mi bumna khatiang lampang sawina kha a ni. Hei hi IPC section kan tih laia 468 nen khan danglamna a nei lem lo a ni. Awmzia chuan mi tu pawhin lehkha emaw electronic lam thil hrim hrim maw khatiang ang chi ah te pawh khan a lem kha a siam ta, khatiang a lem a siam kha mi bum tan, mi bumna atana a hman a tum emaw a hmang a nih chuan he dan hnuai hian thiam loh a chang ta a ni. Hetah hian thiam loh an chang a nih chuan kum sarih chhung lung intang tur leh pawisa chawi turin hrem theih an ni thin a ni. Section 340, Hei hi a hma chuanin IPC section kan tih laia 471 kan tih nen khan a in ang khat a, awmzia chuanin ih lehkha emaw electric electronic record khat eng chi te kha khang thil ang chi te kha lehkha lem thil lem phuahchawp siam chawp a ni tih hre reng chunga hman midang duhsak vang emaw inbumna tur atana hman ang chi sawina kha a ni ta. Awmzia chuan tun tum case ah hian Jeremy chungah hianin hei hi enge a chiang leh zual te pawh hian a hriat thei a ni. Khang lehkha te kha sawi tak angin inbum nan emaw a lem a ni tih hre reng chung si a, thuneitu emaw midangte hnenah khan khatianga a tak ang taka a va hmang a nih chuanin he dan hnuai hian thiam loh an chang tihna a ni ta a ni. Tichuan he section bikah hian thiam loh an chang a nih pawn he section hi chuan a hremna ang chi kha a ziak ve lem lova, a keng ve chiah lo niin a lang a. Amaherawh chu heta kan sawi tak angin ih lehkha lem siamtute ang tho maw khami ih kum sarih leh tin pawisa chawi a hrem theihna ang chi kha a keng a tin section dangin a hremna a lo ken ang chi te pawh kha a keng tel tel thei bawk a ni. Hetlai chuan a awmzia chuanin 340 ah hi chuanin hremna kha a keng bik lova amaherawh chu hemi Jeremy hi chuanin ih lehkha lem kha tiang khan high court lehkha lem kha a siam a tichuan mi bum nan tang chhuah nan khan a hman avangin hemi section hmasa zawk 337 khami kha ih a chungah hian hman a ni thei dawn niin a lang ta a ni. Hei cognizable kan han tih ang chi kha nia police ten enge warrant khatiang court phalna tel kher lova an man theih ang chi kha a ni a. Tichuan bailable leh non bailable a ni ta awmzia chuanin hemi case ah hianin enge ih Jerry-a khanin a awmzia chuanin court ih lehkha lem kha a siam avangin khatiang thil kha thleng a ni a, bail hi chu a har viauin a rinawm a ni. Tunah chuan ih an charge na pakhat an sawi 204 BNS kha an sawi ve ta. Hei hi a hma chuan IPC section kan tia 224 kan tih nen khan a in ang khat a. Hemi chuan a awmzia chuan mi in jail ah lo tang ta a, tah chuanin dan lovin jail atanga tlan chhuah a tum emaw a tlan chhuak emaw a nih chuan he dan hnuai hian thiam loh a chang thei a ni. Hemi hi chuan awmzia pakhatah chuan mi in eng nge danah khan thiam loh a chang a, tah chuanin va man tum a ni ta, tah khanin tan a lo khawh a, a lo duh loh. Khatiang chi te pawh khan a hman thei a, tin hei mai bakah hian zela khatianga a tan tawh hnuah khan dan pawh chhiat dan lova zel atanga chho ang chi te kha tihna a ni ta. Awmzia chuan tun tum case ah pawh hianin dan lovin ih high court signature leh seal hmang khan tiang khan hma a la ta mi 15 lai mai te chhuah an ni ta bawk a ni a, hemi case ah pawh hian a nung viauin a lang bawk a ni. Tichuan a awmzia chuanin Lunglei District Jail atanga tlan chhuak te kha lehkha lem hmangin khatiang khan court in a rem tihna leh a phalna ni lovin an chhuak tihna a ni a, dan an pal zut tihna a ni a, tichuanin jail atang khan dan lovin an tlan chhuak tihna a ni ta a ni. He section ah hian min thiam lo an chang a nih chuanin kum hnih chhung lung intang leh tin pawisa chawi tur emaw a nih loh pawn a pahnih hnih khan a hrem kawp thei a, tichuan case dang kan rawn sawi nen khan a inzawm loh vangin Hemi dan hnuai min thiam loh an chang a nih phei chuan a hran pah liau liauin kha hremna kha a kal hrang tur a ni ta a ni. Section 204 BNS a hremna bik hi maw heti lai te hi kan hriat a tha awm e. Awle sawi tur tam tak a awm a, kha court lehkha lo tih danglam te eng eng emaw te pawh kha rawn set in hei mai bakah hian kan police te hianin an chhi zir a, an chhui a, investigation an kalpui a ni a, case hetiang an tarlan bakah hian case eng eng emaw an ziah luh belh ngeiin a rinawm a, chungte chu chiang taka tarlan a la awm chiah lo vang hian keinin A ni thei awm mange tih te chu rilruah chuan tam tak a awm a, chuti lai khalaiah chuanin eh chumi chu case nen a va inmil ve hei ziah luh thei a ni anga tih tur pawh point tur tam tak ka nei a, amaherawh chu rinthu a ni a, police ten enge an charge na tur kha kan hriat ve lovang rinthu social media lo sawi vak kha chu a tha berin ka hre lova, chuvang chuan khati zawng kha chanchin thar lamina an charge na tur case khami an tarlan chian sa kha tun tumah hian awmzia te tlangpui kan rawn hrilhfiah mai a, ngai ta ila tha awm e. Awle eng pawh ni sela kan police ten a chin chhuakin an chhui chhuak ang a, chanchin kim chang zawk te a nihna A bul thum zawk te pawh Zoram mipui ten kan la hre zel tura ngai ta ila. Tichuanin Mizoram chhunga zel tang tlan chhuak kan hre fo tawh thin a, tun tum zel tang te chhuah dan erawh hi chu a case a danglam a, a ril a, thluak tha tak, mi thil ti thei tak, mi fing chung chuang tak hmalakna a ni tih hi a lang chiang a. A lehlam kawng zawng tak chuan a chhuan awm tih te pawn thenkhat chuan an sawi thei ang chu. Eng pawh ni rawh se, kan thuneitu ten tiang hian hma an la mek a ni a, an phu ang tawk takin hremna an hmu zel tura ngai tel a tha awm e. Awle video te bul atanga tawp thleng a min thlir sak tute in savai chu.